La Falam episode 7 episode masalama khan Jojo chu atu ka thil kheng tur wang khan lungai hlein atapa achan chu suno thena ngai wang khanin ti chuna tu ka chuan suno le Jojo ta chu anin bia Jojo chuan an chunga thil kheng zong wang chuan acho to thu hrilin tina le khazirna in sorbinga du thu hrilin suno chuan chumi wang chu min thenang mo tina zota Jojo thung chuan ai ngai to chen nuin in then mei chu tha ati thu hrila suno thung chuan a ma zan lok po ani chu ngai na thu hrilin chu tiang maya aril ru thlak chu makati hleya tin suno chuan anin kar thu he tiang maya achu chat tur chu a hria thiam lo thu hrila achano mang ti ringin do ti soilo wang ti engtinge karin thayang tina zota mase Jojo chuna kuchu da thlain tuna tanga in peto lo tura tin ti chuna kal tanghala suno chuan thil thlen dan chu a hre thiam lo hle chumi nu chuan suno chu Jojo lan saina chuan kalin Jojo thung chuan alo bedu lovin mundangai tur chuan atia suno chuan ringdau tak hian he tiang henila omzel do nem ni tina zota ti chuan midang tau po chuan an thom chu hrein an ron en deuh thapa tin hayong po chuan an thom chu alo hria ti chuan suno chuan Jojo ti lo chu chuak vek tur atin suno chuan ring tak tak hian 10 meter radius ina chuan tu ma omlo turin atia suno thinrim melem wang chuan midang ho po chu kal darin ati ang chuan an oma chutian kal dar zo nu chuan suno chuan Jojo hna chuan ala falam chu on turin atia ti chuan Jojo po chuan suno ti ang chuan ala falam chu onin phone pakhata jok chi chuan ron rita midang ta chuan tu jok nge tin makan ti hlea Jojo la falam chu rin suno la falam rik velo wang chuan suno chuan shroma ti hlea suno chuan ring hlel hle ma se ari kat silo wang chuan shroma tin soitur po hrelo Jojo chuan thutsanin suno chuan la falam chu atop na handa hnai lea Jojo hna chuan ma chu voi khat dang hmangai le hram tur chuna nge na Jojo chuan o ti chak hle ma se an chunga har sana ba ka thleng don lovani ti hriata wang chuan a chang lova suno chuan khongai dil ma se Jojo chuan a chang thei to lo midang ten sunon ngai nep ji an soilai a hriat chuan hayong chuan suno chu chulai hmuna tang chuna kalpuita anun engtinam ni taka awani ringin chulai hmuna tang chuan suno chu kaltumin hayong chuna lo danga mase hayong chuna danga Jojo tan har sanai siam jo kang tin suno thung chuan Jojo chan theilo thu chu hrilin Jojo na tension a chuan engmuni tak a omaringa tin Jojo thung po chu api dam lo bula chuan muin api po dam lo na sat em to wang chuan niam to hlea Jojo chu na pi chu khoya ma kalsan lo tur le ama chau chu anei to thu a hrila chuti lai mek chuan suno ron langin Jojo ne na anun hlui zong ta chu angai to aleta an hun man dun te ala rei lo nen chuti ol sam taka a then le mei chu a hre thiam lo hle Jojo ron lang zuin basa chuang lo chuan man mo takin suno ne na anin kis na hmuna chuna kala awa thlen chuan suno hne na chuan tun tum hi anin hmu top na berani tur thu hrilin suno chu nala falam chu on le turin tia ti chuan Jojo po chuna on hnu chuan ama ang tho khan suno la falam atri le ta chuang lo ti chuan suno chuan Jojo hne na chuan engthil nge ti sol zotin asiam that vek tur thu chu Jojo hne na chuna hrila tin suno chuan mi padang duina yami tin zot ma se ni lo thu Jojo chuna hril thung ti chuan Jojo chuan suno chu adu to lovani thu chu a hril non lea ti chuan suno chuan kal nain Jojo mela chuna ni chu ala du renga ni ti a hriat thu hrilin an hun man dun to te hriat tir le tum chuan photuma ma se Jojo chuan hoisanin suno chuan Jojo hne na chuan chu tiang khop chuan mo ilo du lova ti na soya chuti khopa a hnai to chungpo ala du lo chu ra thiam lovin a to pa chuan suno chuan Jojo chu khongai na tla sam tak ani thu hrilin chu chuan Jojo thinlung chu atina ema ti chuan suno chuan Jojo chu ala falam chu off to ngai lo tur le ala karil ruput manga thla hun lo en reng tur chuan atia ti chuan suno chu chulai hmuna tang chuna kal tanghal suno kaliam hnu chuan Jojo chu trapna sa hlein ril ru chuan la falam an siam atanga ani somnga na suno ne na nin lei china achu chat chu rein suno chu thlel le ma se an thatna tur jok ani sia ma se Jojo chuan in sum harati hle ti chuan Jojo chu chunga ngai to na ta chu ron har chhuakin achuna kumli hnuwa suno mule kha theihil thelovin suno lo langa ala falam na ri chu theihil thelovin a ril ru a chuna omde oranga chuti lai mek chuan suno po chuan Jojo na du ni ti a hriat chuan makti nan nun hluya ngai to le tira high school an kal top ni bera Jojo mutura alo dinin anin then hnu po ala falam na ri reng chu hrein Jojo chu a theihil thei tak tak lovani ti chu a hre thiama tin Jojo po chuan kumli liam hnu po
suno nala du chu aril ru te chuan lom hlein duk ku in ve na pe kha manglo se chuan ani pana ti rik tur zia chu a hre thiama ma se chung thil suno hril tur chuan tlai to ni ti chu a hre thiam bok si atu ka chuan hayong chuan jojo library lo thlen hun chu lo hak mek in alo ngai chang renga chuti lai mek chuan jojo thungero gulmin atiuson kalna tura ta na ti un makta doi thumut mai chu lo ruk chho sakin chumi wang chuan a boi hlea ti chuan jojo chuan hun tin renga azonga phone call a biak leina la thei si lo amangang lutuk chu hoin anu table chuan a vashila ma se nu table a vashil chuan anu tei chuan an pahnia boina chungchang ania gulmi chu wazonga wa muturin ati jojo chuan atiuson fi ta na alo kholsa to zongjong ruk chhu vek thu hrilin anu tei thung chuan a poisa nia amo phurna ni thule da thave da utur chuan atia chu wang chuan ama churon ti boilo turin atia hayong po chuan alo thlen hun ngak chuan alo la om ve mek boka tina zana chuan gulmi churon hongin thumna thar tam tak nen chuan ron honga jojo chuan engwanga a poisa dil ma salawa lo man sak nge ni thu zot gulmi thung chuan ala rul le vek tur thu hrilin a thlona man sak bik lo thu chu hrila jojo thung chuan hne na chuan atiuson fi ta na a khol ve tang tang ani thu le anin thum hnu leinan mei meya lo man sak chu hrom tin a wi thu hrila gulmi thung chuan ui kom veo lo tur le la falam blets kapa joina ngai thu hrilin la falam developer chu a hmu nge ngai thu hril boka ti chuan a shopping site te hmanga ala rul ve ngai tur thu chu hril jojo thung chuan ama chuin en chiang tur le angai to na mol manglutuk anga omlo tur chuan atia chu chuan gulmi chu ti thin rim hlein gulmi chuan jojo hne na chuan nang chau hi hring nuna harsana tok big ani lo thu chu hrila zai thiam lar takani du wanga kumruk chung zaya lam to thu le studio po a omrei berin a practice rei bera ma se eng malani thelo thu chu hrila chumi wang chuan jojo chu ama hreber omang zia zanga tong lo tur chuan ati jojo chuan gulmi chu idu zong chu olsam takalar chi ni thu hrilin jojo chuan zayemo la falam blets club poni se olsam takaneya nunnomi tumwanga ni kha tina hrila gulmi thung chuan chu chu nge poina tin ama chu zil lova anun zok chu enlet tur le ama le anu te ina omin an choma poisa te chu lapetam zok tur chuan la hril ta deuh dewa chu chuan jojo ril ru chu tina hlein gulmi chuan min huatiro aniem ani chuan chuak ro tin tukvera chuna le khabu le thomhno te chu apai thlak sak vak maya ti chuan jojo chuan chunga thomhno tla le ale khabu te chu charin chu ti lai mek chuan hayong chu ron thlengin ron hmuwa hayong chu ron kalin jojo le khabu tlak tur chu alo dang mana jojo chu na ron thleng thut mei chu aham hai ril ru hleya alom thu hrilin kal tur chu na tia hayong ero chuan charpuin mase jojo chuan kal tura ka ti chekha I hrelo mi tin a hrila hayong thung chuan ama chawa akal san theilo thu chu hrila ti chuan jojo thung chuan a that thu le amal lo thu chu a hrila hayong thung chuan chu chui mal rei to lu tuk wanga ni chu tin a hril jojo thung chuan chu tiang khopa min chiang tur chuan tungai ni tin a zota hayong thung chuan a hriat kherangai lo thu le a hmela chuna hriat veka ni thu chu hrilin jojo po chu angoi da umaka ti chuan hayong chuan tunang vur sur ni hian yan lui ka michael to em tin ti chuan an pani chuan an kal tangala hayong chu avoi khatna na jojo rhoi chuak chu alom hle luyan thlen nu chuan hayong chuan jojo hne na chuan aril runat da zongjong ta chu puang chuak vek tur le au chuak vak tur chu na tia jojo ni hre ve vek dona sin ati chuan hayong chu mundanga kal sonin jojo na ron outlet po chuan threlawang tak chuan alanga ti chuan jojo chuan aril ru shom na zongjong le aku harna te a shom na te zongjong chu apuang chuak ta veka anu chu kawin na thorenga du big lo thu te school chola du big lo thu te le anu te ina aum du lo thu te hrilin ma se nu le pa nei to lo wang chuan amal ngoi thu te soin anu ngai thu chu soya ma se beidong lova ator chuangai tur thu te tinala hlim ve ngai rin thu te a hrila chumin hu chuan jojo po zang sotin hayong chu ti ve tur le aril ru po azan pha sota rin thu chu a hrila hayong thung chuan jojo ril ru ti hlimnan kim jojo tina au thunga jojo po chuan lo en renga ti chuan an hokonga chuan mun nuam tak tak soin jojo chuan enga tan nge tina zota
hayong chun ani chu ti hlimna tura zon thu hrilin mase Jojo chuan kalangai thu hrilin ani po chu tlong taka kal turin atia Jojo I kal hnu chuan suno chuan kovin ala dama wanga alom thu le a hlimna tura ti tur danga ngai to le tur chu a hrila ti chuan Jojo po nui vurvur pa chu na kal veta tin Jojo chuan hayong kal liam tur chu dora chuan tlan chhovatin in tur chu la in hayong alam chu azuk pan lea ti chuan in tur chu hayong an hena chuan a peta hayong chuan nuam ti hle in Jojo po chuan hunna man puya wang khan lom thu hrila chumi nu chuan Jojo chuan suno mi zia hria chen nu chuan bel chena dola ti hlea ti chuan a number po chu a phone a chuan a save veta atuga chuan anu tele gulmi chuan cholo ei mek in ti chuan Jojo thung chu hayong an ni nuam tak mang tura ti chuan a hlim hlea chu ti lai mek chuan suno te in ron lang vele in hayong a omlo lai chuan a phone a ron ria chu suno chuan va hmuin Jojo in nang po le tia thon na chu va hmua suno chuna thik deuh nia langin chopo ei pelo thu chu asoya akal ta hala Jojo te ron lang vele in gulmi na poisa bat chu thatin un noi thumarul tur thu soi chuan gulmi chu alo meng phok le tin Jojo chuan wedding hola tho chung chu gulmi chu dor lo veng tura tin a poisa bat chung chu tianga om tur thu chu a hrila gulmi thung chuna puk chawania ala pek le wat tur thu shilin anu chu zil turin atia ma se nu chuan Jojo soi anga om tur chuan ati thung tun tum chu anu pon Jojo lama tang chu a re thiam lo hlea a thinrim lu tuk chu chopoi theilovina chuak ta hala chu ti lai mek chuan hayong le anu chu su thar leitum chuan doran lo om ve mek bok hayong chuan anu chu engtika nge suno te na tanga chhuwa ve tur thu chu zotin ma se anu chuan ama chu om tur thu thrilin hayong chu indanga in son thei thu chu hrila midang ten hayonga a selen tir te te a chok le ta dei an tia hlo wang chu ni in anu chu na hne na chuan a tlei ro laya anina tanga chuak ta kha a in chhir lo thu le a thil du engkima ti thei pha jok thu shilin hayonga po chu aduanga tur le khoi hmuna po om se ni chu a hmanga in a hlimna berani tur thu chu hrila chu ti lai mek chuan Jojo chuan la falam 02 an ti chhuwa huna VIP guest turan somna le kha chu adonga achan chu la falam kai noi Instagram lama haming mo na nei wang chu niin ma se midang ta chuan ama page ani ti chuan shalava chumi nu chuan bus to pa chuk chu hayonga chuan lo ngakin akal na tura in ana wanga alo nga thu chu shilin Jojo chu thlale tur chu na tia ma se Jojo thung chu na hne na chuan in date vela man lo thu le ngai zo ngai sak man lo thu chu hayonga chu shila ma se hayonga thung chuan Jojo na du le ve kher chu angai lo thu le poya ti lo thu chu a shila ma se Jojo chuan atana fair lovani ti chu a hrila hayong thung chuan chu poi ti lovin ama chu engtiang taka du nge ni ti hriat tir mai du thu hrila suno le yok jo te ron lang vele in suno chuan yok jo hne na chuan USA lama led le me du jok thu chu hrila yok jo chuna chan zo tin suno chuan engkim mei chu nin thu le hreumati thu chu hrilin la falam 20 an hona tura po chun kala chak lo thu chu hrila tin yok jo po chuan suno du dan chu pomin nuama ti lo na hun chu nuama ti big lo thu soin akal na pi nga zui tur thu chu hrila Jojo ron langin ina thlen hnu chuan hayong a thu soita chu ngai toiletin hayong chu na hne na chuan a hma tang dei to la falam chu delete thu le on vereng ani chuan an pahni tan le ama ta ngei po a hrom tur thu chu soin ma se delete ta kha in chhir thu le hun tha ne ni chuan Jojo la falam chu ala ti rik ve ngai tur thu atiam thu te a hrila ma se Jojo la falam chuan tu mala falam atir ve thei silwa chu ti lai mek chuan kulmi ron lang ve lein a life na chu midang te chuan an nin thu le lem chang mai ni thu te plastic surgery ti thu te an ron hrila tin en tu pon kem hal sot sota chu ta gulmi lung chelu tuk chu ani ang mire thei ta na din chua har zia te soin engang pon tum ma se la falam blitz club a join ve theilo tu le poisa langai tam zia chu asoya la falam developer chu voi khatal a mu ve chak thu chu soin chumi wanga hetiang thil zong zong po hi tiani thu soi chuan gulmi life en tu om chun chuan lo hmureng in chu ta chuan amamo turzat poisa chu athona tin Jojo ron lang velein chudono mek lai chuan hayong chuan atuk tlai dar lia school tol zola in mutur chuan atia tin Jojo po chu na ril ru te te chu na ngai tu ano nawa atuk chuan suno ron langin hayong in son chu tur chung chang chu an lo soya hayong nu po chuan suno chu ala hrilvat tur thua hril chuan
Suno chu man mo taka chuakin Jojo te in lampang chu apana. Hayong thung po chuan Jojo lo thlen hun chu alo ngak ve mek bok. Tin suno po chu Jojo te dora chuan dingin Jojo te dor kota chuan dingin Jojo lo lan hun chu hayong anen chuan lo ngak ve mek bok ani. Ole tikhan La Felam episode 7 chu alo top le ta. Episode 8 hi La Felam season 1 last episode ania. Kar ni khat kan chol hret nuwa Love Alarm season 2 ti chole kan tung don nia. Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?